rule hian enge a ei thin ti chu riat sa ania amaro chu anril ram to chuan thilrin lo deuh ei chang po an nei ve thin tuntuma chuan rulin thilrin lo deuh a ei te kan tarang ve le don ane hipo rule te hian an taksa le an ka te hi an du anga zawin an dilian theya hei hi aum zia chu an du zonga piang an ei thei ti na ania an mani ai lian dai po ni se African anaconda pakhat chuan rin lo deuin hipo alo dol reng mai he footage hi Brazilian cuisine ten Africa rama an lak ane in muang hian he anaconda lian tak hian hippopotamus chu adol ane hippo taksapum pui chu voile khata dol vek ahar sat deuh awangin achak chuak le ri ane he thil thleng video camera a an lak hian khovel chanchimbu tam tak headlines alu ngal he hippo dol tur hian anaconda hian darkariat chuang huna mang ane atlang puin rule te hian mishing te ma a chuan ei ngai lova ma se he din hunbi ka hi chuan anaconda hi ain hampor em awangin ache son thei lova hei wang hian mishing te ma a darkariat chuang hippo chu dotnan hian huna mang ane tires rule pakhat chuan motor ke alo ei le tlat mai Louisiana a hun chengker laya rule pakhat chuan thil da thatna a motor ke chu a hmuh a he hmun nei tu pa hian a soidan chuan motor ke chu abawa wangin police te hna a reporta police te chuan an thenom te chu motor ke bo chung changa chuan an ring hlel ani mase ni reivak lo hnuwa motor ke chan ve ei bang chu chulai hmuna chuan mu chua ane rule ero chu zon mo ani lova imasela animal control agents te chuan thil thlen dan chu an the thiam ane motor ke chu rule pumpui chuan alo thial na sat em awangin siam that thei po ani to lo rule chu zon mo ani lo chungin python ni tura rin ane cooler rule te hi an ril tam to chuan an thil hmuh masak ber hi an ei tlang pui thin engtianga lian le khirpo ni se an bitum chat thin rule chu Brazilian camping site a chuan auma ti chuan intur anda na cooler achunga beer khat vek chu adolta ane ti chuan rule chu mo ni in University ya Medical Center a chuan hruai ngal ania anaconda tan chuan cooler dol mai chu thil ol sam tak ania mase scientist ten an soidanin engtika ma apai thui ngai lowang anti plastic cooler hi kum engemozat troidal turin hunangaya chuba ka thira siam beer can chuan plastic IRA troidal turin hunamamo don ane cooler chu anei tu diktak te hna pekir le ania mase beer ero alumin atenom deuh to a hei wang hian pai ane kangaroo hei hi Australia rama thil thleng ingai thlak to a mak iti tur te zinga mi ani ni khat chu Australian marlama thianza ho chuan cholhui kil ho na le party an neya chuta tak chuan phai tual hnim tawna chuan cholhui kil singa pakhat chuan thil danglam deuh thleng a heta a rule an hmuh ani nimasela rule chuan thil engmotak chu aziala chu thil chu enchian an tum ani fit ruga sei python chuan kangaroo chu azil reng chu lo ni in python te hian atlang puin anei tur te hi nget takin an zil ma support chain ti chuan a hnuwa an ei tamai chain ane lungche thlak takin dinner party an nei na a thianza ho chuan python chu an hnot bo thei lova atlai to em awangin python chuan kangaroo chu adolta ane rule pa ngai te ro chuan an chakna khekin mongchangin an dol chen thong python chuan hetiang ramsalian hi thali chung pai troi nan huna mang don ane hei hi aum zia chu achak na hi manglovin cho ei tur pel reng angai don lo ane alligator ti hian ilo ngai tu mai theya ole te hi food chain ei tur inrin ton na rule ain an sang zokin ilo ngai tu mai theya mase hetianga bokchunga tleng thin te hi longai nep ngot suang che ni khat chu Queensland Australia a tlanglon pakhat chuan thildang lam deuh mai hmuh chua ane
chu tuya ole le water python in beilai chu ane heram sapani te hi tuya sapel thin zinga chuan a hlom ber te zinga me anne water python hi achak lo zok ani ilo ring mai theya chu ba ka he ole hi apuitling to ni in ano te alo ni lo bok ne tlanglon chuan heram sapani in sun lai hi darkar nga chuang aina atopa chuan python chuan ole chu azial ta a tui chunga chuan azial awangin thothei lovin ole chu a oma atom zuita ane water python he fit so ma sei ania khomola chuan ole chu nuk chuakin adolta ane other snakes mitam takin hei hi an shelova ma se khovela rul tamna mun pakhat chu chaina he ania hei hi he footage an lak na po he ane in hmuang hian rong taka in beina he rul pani in kara hian athenga achak zok chu chowa anin ring to mai don ane magdeu main rul te zok chuan rul lian zok chu ane tatlat maya ti chuan adolta ane he rul pani te hian turan nei lo ve ve a hei wang hian he video la tu po hian nai taka alak pha nimasela rul hlautan ero chuan a hnai lutuk mai thei he thil thleng hi Sichuan province of China a thleng ania thil thleng pangai takpo ania achan chu rul te hian an pui vek an chin thin wang ane golf clubs nikhat chu Georgia USA marlama golfer pakhat house club atanga lo chuak chuan avuak phong chu akim lo ti a hretheya atira chuan mi tu emo in an ruaniang ti ten angai tu a nimasela thil dang dai alo ni chu ain rul chuan avuak phong chu adol chu lo ni in golf course hi ramsadang lam tak tak te an lu thina wang hian mi te hriat a hlo hle a chung zinga chuan ole le rul te hi atel ome golfers chuan he thil hi police ne na a reporta police te chuan rul chu an zong hmuna in avuak phong ero rul taksa tang chuan an la chuak thei lo thung police chuan rul chu aman lova vuak phong la chuak tur chuan ataksa chu azai thler lo bok alan danin mihring te chau hi dan bo che thin an lo ni lova rul te po hi an lo ni ve thin tho mai electric blanket kumsani somparu khan rul vul to pakhat chuan a electric blanket chu abauti a hrechuaka a blanket rutu chu a hrechuak rang hle a rul vul lai Burmese python fit sompania sei chu mo phur tu alone Colbert Oscar chuan python chu manmo takin veti hospital a chuan a hroi ngala blanket la chuak tur chuan surgery nei ngal ane he python ming hi Houdini ania python chuan electric blanket chau chu dol lovin electric cord le control box te po alo dol ane Houdini nei tu call chuan blanket chu Houdini cho eitura sajupui nen chuan aloin ok te asoi ane Houdini hi pangsom rugarit ni in electric blanket chu inti lumnan amamo ane hei hi achan chu rul te hian an mani in taksalumna ani siam thei lo wang ane vane thak dewin blanket chu lak chu ani in Houdini po pangai takin anung vele thei ane blanket chu manchun zum to lo ni in an paita ane donut le coffee hi mi tu po in tuyen ti vek ome chu wangin rul po in tuilo ti se a om thowang chu nikhat chu crispy krema na thok pakhat chu dor hnunglama bolhlo paina chuan akala donuts ei tlak to lo te chu pai atum ane bolhlo paina chuan rul fit so ma sei chu alo om reng maya donuts ama zana apai chu alo ei mek ane crispy krema na thok tu hian soidan chuan rul hian donut somruklai alo ei zo ane mithiam ten an soidanin rul hian glazed donut chu ramsatuye moti in alo eya donut somruklai ei taka chuan hei hian a om atinuam lova vet clinica chuan hruai ngal ane vane thlak deuin he rul hi andam chuk le hlau nidanga chuan crispy krema na thok hian polhlo paina hi achin that zel to ibei seyang ole tunthuma tan chuan khati zong kha ani ye rulin thil sang sang a eite kan han dar lan tak te akhan
eng khange magbera ishet vele comment lama lo soi vela like le subscribe kha ilong met ve do nia